ai va in tlaya hian ka pangpar te kan da khom vela thalak lo kha ka ui sia na kin lo ka chon ti hian ka hral ran le mai don sia an nal hlom sia ka ui ve dewa ei tha kan la anga ka pangpar nal ve de hlek pangpar hrim te hna te hi an mawi em maya Visiting Princess ni a mawi em maya ti chuan hei akloni ma ani thunga hi pot tha an oma pangin an mawi em maya ti chuan helai ni hi monstera albo ani thunga hei ron chora rang mawi em dona hei monstera albo hi man thei em maya mi du chi ani a mawi po hi moya lian pui in ha ni a po khan ka sala din thar lama tangin min dora setiang chuan a then kulikon lama te min dora ti lai hian zi plan ani thunga ding cheng de mai the tla hian aquarium kan da a heti lai hian aquarium so wang chuan tui ri her ri kha oma hi chaina dol ni ve thunga tun lai hian chaina dol hi amak ka ti chu hei in chunga kada char chak hian atum tak maya amoi em maya hi ple ma pon ni sa akada ne te min agol kalang devin oma hi amoi em maya hei chaina dol pui an lo tharuam ramatin hetilai a hianin fiddles si kadu em mai fiddles ate te alian te chi sang kaneya tilai a hianin hi fiddles te deu te kamaro chu ka fiddles si chu an troi buk lai zela ti hian hei ti hianin troi buk lai zel hian te en kola an te sar maya a thuk po ka hru man lawa ni maro chu kan la zelange chuan heti lai hi ani boka hi alai hol terep te chine lovin alai hol ani ve thunga hei ti hian putha kada wangin kan an nal em maya hi lon bino chi achuni lawa hi a hna hi alai ve thoa in huangin kut pha in lai shet lai bel chi chuni lo nang ti chuanin hetlai ya hianin hei ani boka hei lai em chi khani a kut pha ya lai dai ani a hei no hei mal em maya ti chuanin hetilai hianin troi buk lei hi omle boka hi po hi namal te tem kan la anga in sha thiam dan te chuanin ai hianin mal em maya troi buk deuh lei maya ti hianin anung thaho por hei ka vi mi man ni a chu wang chuan an ron troi ve ni chu tian a hna te hi ka vida zungan ron kaya ti khangin an ron tha em maya ti chuan heti lai a hianin alian tha ve deuh he kani ve thung ta ni hi ruk po ka hru lawa pai lo ruk lovin ka ti tamai ani kha alian tha ve deuh tian pot tha hian ka da zela moi em mai ti del hi boruak tha oxygen in chung khura keima ni na kan boruak chia kan thok chua khan ni hianin an hi blue da chu tha ta nan hanga ti chuan an ni hian oxygen tha tak mai min pe chuak le a chu wang chuan hna hring hi in chung handa hi a tha a in chung a lo po in le avela po yan hna hring hi han nga ila hri sela mania new capital chon puilama ka kal hong kha new capital
atangin ka chawa thing kung te na hring te tam em mai khwa kha lum tuka scooty na lum ha ma ka tlana ta cha new capital ka thing kha thing kung tam tak mai hi lo ama ta kha khan bo ruwa oxygen tha tak mai hi min lo pe niang chu i karil ru te in ka ngai to na ka suang to an hi atam em mai hetia ang thing kung ang deuh hian lian pui hian artificial hi phun tai la new capital vel khanin i bo ruak thiang hi min pe vengem le ti kha ka ril ro hian lo omani chu ai plans te ka nga thina wang hian in ka fak na lampo ni lovin dik thu dik tak ka soi na zo ka nia chuanin ka ril ro chuan kan in chung te mi te na an lo lu hian a dai nuan em in hi min ron ti na chan chu plan si tam tak in chung ka da thin wang hi niang a ti kha ala rei lo kar ma sa khan chu ka ngai to chuak ta a chu wang chuan a rem lai le hun thol om na piang a hian plan si ka hung thina ni ka khoi thina kha khan bo ruak tha tak mai hi min pe a ri sel em maya ti chuanin hei in hnuai a po ka tu te ina i ka tu pa hi hei om da bin huna vei wangin rul le ya than ti a ta chuan i ka rul le ka zor lai kha tam tok mai kha ka nei pu som thum vel kha ta chuanin paruk khin hnuai a ka tu pa tan ka tia ka da a tam na piang anu he na da ang se o ka tia da hei ka thiang khoi na zara ho in nia chuan adama rul lei po chu alo lian troi pung to na samaya han lak chawa han ti ral te kha nu hi chuan mamo ti kan nga awang fal dai te ka ril ru rum ro chu latai la ai a hri se na lam khan a chiat pha le kha ka hlau box ya khami wang khan la talong san tun thlengin rul lei chu an hung ta mi kina kan la then don nia kha ka ti tar ngota chu tiang chuanin bo ruak thatak mai hi i ape chuaka hrisel na tan oxygen a then phei chuan za ten tho chuaka i chu wang chuan plan si in chunga hianin i khoi tam he tha em ani ti te kha ka soi tel du awin ne hian chu wang chuan ama ro chu plan sa tha ti wanga a ro de ri re ti fai po ni lem lo te i kan da kha chuanin in chung ti hok tu mai ani do na wangin plants kan khoi ani po in kan ti fai yang mo apot te hi fai takin kan ti fai loranga ti chuanin a nan na te a hnung le a ma te mo hei a hnung te po fai takin kan ti tur ani a hnung lam te a ma lam te e fai takin kan en ko langa ti chuanin i bo ruak tha an ma niang hri sel chuan bo ruak tha tam tak kha an tho chuak don ani hei helai mi hi nge swa silver an tia hi nikina chuan alo liam dewanga aron he mi hi he tian i nge engtinge ka tiang i apian kharon dang lam don ni hei chuan la te dewa i asol angina lang lo ta apian kharon zum te ta ni hei tam tak ka ti punga heng te po hi keima ti pun te kani heng ka tang par ho sim hi chu mo heng te po hi hei ka ti punga heng thia tan te chon hei ka phun na nim te po hi he on hi keima ti pun nge ani wangin hei azung ten tha em maya hei phun thar ani ve lo ni a then thei chu hei ka da na roi na thei lo wang hei ro maya roin hi August ni kwa Friday ani a hei khwa hnong em chung pon sang ni som hi pali August ni kwa ani a thian hei ro em me tui ka pelowa ma se hei amma ni khan nun na an nei that to wangin tui pek lo pon ni engi mo sat khan om thei ani chu wang chuanin i phun thar le i kha ani ve lo wangin anung thadu em hei ze te ro chu i ka phu hei te azi ka tanga ka vi nun ka hei tia ang hi ta hian ka thia ka chu tiang chuan
ka vi ne hi an run troi la ya apot ka silan china a hu deu lama hi te po hi ke ma ti punani a ei tu nang lai hian thil ti pun hun lai ani a ei man lai upa hian ka pi hian a soi thina ei lo nei ni te kan ni thina ta chuan thade van thade hi chiar thin ni calendar thade ni lo in van thade hi a en thina chu wang chuan tun a kar ma sa chho thathar tir vel mo tun ani kwan to a ni nga ni ruk ni sari vel ni hi ni thun ni li ni nga ni ruk ni sari ti bor hi thai phun mo thil vi hun te thil kui hun te thathar hi thade hi upa man lai upa chuan an chia thin ani chu wang chuanin kan thlai phun hun te eng ti phuna nge phun hun kat hun te po hi ka din ti a saron kat hun te chu March April May ti bor chhokan saron hi chu kat hun ani a maro chu khatiang khan thil chi rang Christmas par te po May tha tin kada then te chuanin February tha te pon kat thawa kat hun hian a in ang lo ni chuan hei hi enge ni kha ring of fire ani a hei anu te kap phun min ve thau nya hei mo kai ma phun min ve nge yani a ti chuan hei hi apui ani thung ta ni apui azi kasika ti hian ka phuna thian anu thato em ma chuanin khami asi kasi wangin aron troya kha hei hetiang hian aron chorna wa kha thian ka phuna hei thlathum thali vel ka phunna ni to hei zi te pon ron chwa ve do na ni hei zi ban ron chwa le ta chutiang chon chi sang hi ka in kola hei mo plants headline mi mani plants te po hi pothos ten tia then chon mani plant hi ka ti mai rang chi ni arang tha em maya ti chon he line hi dol ani thung ta ni dol rang mo alokasia vericate alokasia albo anyang chu tiang chu ni a vai ni hianin heng ka plan so hi nakin loka chanin fera karle hian sang hi som hi pali august ni som pathum atangin pangpar zuar se santen fer kan nei de dona chu ta chuan heng ho hi ka ken tur ni wangin tia da khom de ruya thalak lo kha ka uyani chu wang chuan vai ni hian thla karun la an kha hei hi azwal pui kala khom ka da khom ani wangin adang chu tam tak oma in chunga te in hnoya te ka ken tur tam tak ka neya chu ti rual chuan avai kha chuan in aleng lo wa chu wang chuan in heng aleng chin ho hi tha kan lo kan ni chu hei khar chhong login ma ni ina kan ti pun nge kha kan zuar dona alubi kani heti lai mi hi manjula te poi ka vi min nge yani a chu wang chuan vin ni hianin heng ho hi ka nge ka subscriber ten in lo mu ve du takin ka tia hei video ka ron siam ani hi in lo thir sak thin tu zong zuk te ni na khan lom thu ka soyatin hei tam tak chuanin subscribe ka mit thiam lawa an ti a tam tak chuanin like te po comment te po ka thiam lo te subscribe the mi ka channel in lo mu fu chuan ta chuan in enanga hnoi lama khan subscribe ti notification bell lem te hi lo amang ta chuan in medanga notification khin medanga bell lem te lo lan huna khan all ti khin lo medanga chu zong chuan in lo subscribe thin tu zong song te in chu lom thu ko soya subscriber atam zok te inan lo mu theinan the channel in chuan min lo share chua sak thin don nia ti chuan comment lama te in ngai dan te mo heng khang kha izor lai mi ka van lei du ve aman za te ti kha de englawa khanin ka channel a khanin in lu tanga ta chuan ka phone number kha ka da ani ka phone number ka da a in lo enanga bulte khanin ka channel a khan ko to san channel a khan in lu danga ta chuan
ka channel khan ka number ka phone number 9612838007 ti kha alo in tar kwa wanga ta chuan heng hote leidu in nei chuan min lo zo tanga aman zat te kha kan in shilanga whatsapp te pona theya ti te kha weinia hian ka soi du ni ka channel min lo thil sap thin tu zong zong te in zawa in mang tha vek ule